Chibai ule, awle tun tumah hianin India tan chuan chana nasa tak ti ila kan sawi sual lovang chu. Umm India doctor tha em em mai, Kerala a mi Chenghnih doctor a an tih mai kha a ni a, in entir man Chenghnih chauh a la thin a ni. Tichuan tun Pathianni August ni thum kum 2025 ah khanin A boral tih kan hria a, a pawi kan ti tak zet a, a uiawm em em a ni. India ram pum a thih thu hianin a fan chhuak a, news ah te pawh hmuh tur a awm chei chuai mai a ni. Awle chanchin tawite hi han en ho ta ila. Inentir man cheng hnih chauh la thin tu mirethei te doctor, cheng hnih doctor an tih mai Doctor Rairu Gopal chu kum 80 mi niin a thi a, Amah hretu leh chhawrtute chuan an ui hle a ni. Doctor Gopala hi naupang a nih lai atanga doctor nih tum, meretheite tana thawktu tha nih tum tlat mi a ni sa hrim hrim a. Doctor a nih atang hian kum 50 vel zet chu cheng hnih chauh inentir man lain Damlo te a en thin a ni. Damdawi leina nei lo te pawh a thlawn vekin damdawi a pe nghal thin a. Pawisa nei lo mi harsa te a hnen atang hian beidawngin a kir tir ngai lo a ni. Zing lam dar thum vel atang ten damlo en thin a. A chhan chu hnathawk a chhuak tur te tan remchana zawn sak vang a ni. Tlai dar nga atanga dar ruk thleng a inhawng thin a. Ni khatah damlo 300 chuang te a en thin a nih chu. A ropui khawp mai. Kerala Chief Minister Pinarayi Vijayan pawhin mipuite doctor tiin a ko ve hial a ni. India Medical Association, IMA, pawhin Best Family Doctor in the Kerala lawmman an lo hlan tawh bawk. Hetiang ang doctor hi sawi tur an tam lo mai ni lovin, zawng fe pawh ni ila an vang viauin a rinawm a ni. A thil tih dan hi a Krista rilru ngawih ngawihin a lang a. Kan doctor te hian ti ve se ka tihna ni hauh lovin in entir man hi chu han hniam ve deuh se la tih chang erawh ka ngah thin khawp mai. Nilenga inhlawh ve hram hram ten in entir nan cheng tam tak an seng thin te. Harsa taka an sum deh chhuah te in entirna manah an khawh ral vek thin lai te hi mirethei te tan chuanin A buaithlak tak zet zet thin a natna te pawh hi. Chungte vang chuanin mi harsa te mi rethei deuh te tan chuanin sipisial a han in entir ngam pawh hi a nih loh chang a tam em em thin a ni. A ni hi chu hei Doctor Gopala hi chu tihian Kerala ah pawh mi A nuai tel a kha umm a hnenah hianin an lo in entir tawh thin a. Slum area kan tih ang chi te leh khatiang ang India ram chhunga kut dawh te tin mi rethei awmna chenna venga mite khanin pitar putar naupang te thleng khanin amah hi an nat tawh chuanin an lam thin a a hming hi a hnen an thleng a. An va in entir thin a ni. Tichuan a thatna em em chu ti hian umm zing lam dar nga ah te a inhawng chho kha a ni a, a hma ang reng khawp mai a. A chhan chu hnathawk duh te tanah khanin chance kha a siam sak leh zel te hi a rilru hi a thianghlim tak zet a ni. Engvangin nge a cheng hnih chauh a la a, a thlawhna tih lawh lawh loh tih te pawh kha zawhna a lo awm thei a. Amaherawhchu hei danah hianin ka hriat dan chuan lak ngei ngei tur tih kha a ni thin a, chungte vang chuanin umm lak loh aiah tiin tiang hianin cheng hnih kha a lo lak sak ta thin a ni. A fak awm tak zet a, natna khirh tak tak a na te umm khang ang khanin pawisa nei lo tak tak te khanin Ama atang hianin tiang khan damna an chak nasa em em mai a, tin damdawi te pawh leina nei lo in entir man chu sawi loh damdawi ah an chaw ang ang te pawh kha han lei tur khanin pawisa nei lo eng emaw zat khan awm thin a ni. Khang mite tanah khanin a damdawi stock sa kha a thlawnin tiang khanin a sem chhuak leh ta thin a, an mamawh ang zel khan vitamin a lo nih chuan tiang khan umm a lo thil dang entir nan pum lam damdawi te leh khatiang ang chi an natna a zir khanin a neih ang ang kha a thlawnin a lo pe ta thin a, hei damdawi man te phei hi chu a to em em zel mai a, Mizoramah te phei chuanin Kan in entirna man chu sawi loh damdawi manah hian kan inseng nasa em em thin a ni. Tah chuan hei thenkhat te phei chu nia zep thu awm lo a, anmahni clinic ah te tiang khanin umm damdawi te khan han zuar leh ta a. Tin hei damdawiin sorkar damdawiin kan tih ang chi te pawh ni tho a ni. Tiang khan damdawi zawrhna an han nei hran ta a, chutah chuanin damdawi an chawng ang te khan an ziak tlar ta dul mai a doctor te khan. Tah chuan anmahni zawrh vek a kha tiang khanin rethei te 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 khanin kan va lei ta thin a ni. Chutah chuan entir nan pumpui ulcer ka lo ni ta, pumpui ulcer damdawi bakah khanin vitamin kan mamawh tho si maw marawh chu a tel lo pawha kan awm theih thil ang chi. Han inziah belh sak vak ang chi te pawh kha thil awm thei kha a ni a. Chungah chuan mawlmang te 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 kan ni hlawm a, tiang khan kan neih chhun chhun khanin kan lei ngei ngei a ngai, hei kan ei tel ngei ngei a ngai si a tia umm nge Mahni neih chhun seng a han lei belh tawk tawk a kha kan awm reng a ni. Khang anga chi te pawh khanin nia, doctor te pawh hianin rilru thianghlim tak kan put chhoh te pawh kha a tul hlain ka hria. Hetiang mi Kristian a nih thu pawh ti hian kan hre lova, amaherawh chu a Kristian rilru em em mai a, Isua Krista nun neitu ni awm hliah hliah hianin a lang tlat mai a ni. Helaia kan doctor ten he thuziaka kan han chhiar tak ang khanin a thlawnin emaw Ti ve rawh se, damdawi te hi pe chhuak ve rawh se kan va ti thei hauh lo mai. Nimahsela in entirna man hi chu an hlawh teh sang tho sia, an income hi a turu em em mai ni. Chungte vang chuan kan doctor fel tak tak te hianin a bik takin hei specialist kan tih ang chi te phei hi chuanin umm Krista rilru pu tak chung khan tlem a mi harsa te pawhin a an ban phak theih tur khanin a damdawi emaw engtin nge niang in entirna man ang chi te pawh kha han ti hniam ve deuh thei se lang chuanin duhthu a va sam dawn em tih te kha rilruah chuan a lo awm a umm kan thu a lo viau nangin mihring hi a mak khawp a duham hian chin tawk a nei lo fo thin a hei a nuai chuang Thla khata la lut te pawh hianin a duh tawk ta nge pawn ti chuang lo, a aia tam neih belh leh duh khanin kan phek buai a ni tiang hian. Chungte vang chuan khua kan hmu tawk lo fo thin a, malsawmna leh talent min petu Pathian, hetiang ang dinhmun tha a min hlangkaitu kan Pathian duh dan pawh hi ngaihtuah chang tawh lo hianin tlema kan va kan va rawngbawlna zawk tura te hnen atang khanin umm Thil thil tam tak lirthei thar te kha kan va tuak ta thin laia te hi a pawi ka ti em em thin a, chuvang chuan inrawktu ni lo a pe chhuaktu nih te pawh kha kan zir thar te pawh kha tul hlein ka hria Gopala nun atang hian hei a thih hnuah te hianin umm India ram mai ni lo, ram thenkhat hmun hrang hrang, khawvel ram hrang hrang te hei tunlai chuanin information kha chak tawh a, chungte vang chuan mi tam tak hei hianin a motivate te pawh han ti ta ila umm rual awh kha a ti na em em mai a ni. Engpawh ni se he chanchin atang hianin kan doctor te pawhin ama Gopala nun atang te pawh hianin ah Krista rilru pu tak chunga rawngbawlna ngai thar a. Umm, an thiamna te khang ang zawng zawng a kha mipui mimir a tu te pawhin a kan ban phak theih tur leh nel tak pawh taka kan natna te kan entir a, khatianga kan tih theih tur khanin han insiam rem thei se lang a va tha dawn em tih te ka rilruah chuan a lo awm a. Hei Mizoram chhungah hian doctor a tha lo zawnga rawn viral te hi an awm leh nawk thin a, thenkhat chu an hmel han en reng reng a thingtlang engmah hre lo Umm, chinchang hre lo tak tak te, bakberh ve tak tak te an ni tih an hriat tawh chuanin nurse thenkhat te phei chuanin an lo dim lo fo thin a ni. Heng ang chi te hi thil tha lo tak mai a ni a. Tin, ai upa te, pitar leh putar maw, upa lam tawh te, ah thil an hriat loh lutuk avanga Lo vin vak vak ang chi te an hah em em tih chu kan hria kan nurse te kan doctor te pawh hi an hah em em thin a ni chhun leh zanah duty tih ang khanin theihtawp an chhuah a rawngbawlna pawimawh tak mai an chelh a ni chutih mek karah chuanin umm mood off chang te an lo nei ve ang mahse thenkhat te hi chu khatiang kha a ni satliah lo thin a tlem a hnuai hnung deuh mahni a hniam zawk nia kan hriat leh a hausa lo deuh chin a hi chu Umm, kan dim lo deuh fo thin ni te hianin a lang a, hei ang chi te hi kan ramah hi chuan thleng tawh lo se la, nurse hmachhawn hrehawm tak, doctor hmachhawn hrehawm tak nih te hi tum lo ta ila tha hle in ka hria a. Umm, tichuan hei Serchhip doctor te pawh kha hmanni lawkah te pawh khanin nia tiang khanin a rawn viral a, upa te chungah umm a tawngkam te leh khang ang chi zawng zawng in entir tur te pawh khanin an hreh phah hial a ni tih te kan hria kha a ni. Amah pawh khanin a nun a siam tha zel turah kei chuan ka ngai a, mihringte hi chu umm kan hriat lohna avang te khanin eng nge ni kan lo danglam ve ta thin a, chutah chuan miten chutiang kha chutiang khatiang chuan min ti tih ah khanin Thenkhat chuan mahni in en let nachang te khan lo hre ta a, chu chu Isua pawh khan a ngai pawimawh a, a zirtirte hnenah khan miten tunge ni min ti tih zawhna kha a zawt hial a ni. Thenkhat chuan zawlnei Eliza ni ang te an tia, thenkhat chuan chutiang khatiang chu ni ang an tia. Tiang deuh chiah chuanin kan doctor te pawh hian Heng atang te hian miten engtin nge min tih tih laia kha eh ngai pawimawh thar ve ta se la. Chuta tang chuanin ai upa te an ni emaw mawl ve te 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 pawh an lo ni thei a ni. Khang chi ten nel taka umm in entir leh chak awm khawp a an Nun an lo hman theihna turin leh khatiang ang nun zahawm an hlawh chhuah tel theihna tur pawh khanin han inbuatsaih chho ta se la va tha dawn em tih te rilruah chuan a lo awm duah mai a ni. Awle, khangte kha kan sawi belh ve a, kan ram doctor te pawh nia an thiam tawh em em mai a, an fel, an polite em em a ni. Ih a hrawn han hriawm deuh chu tlem te chauh an niang, nimahsela khang ang chi te pawh khanin kan za atanah tiang hianin a tha lam kawng Inzirtir a intihhmuh thar zel tur te pawh khanin eh kan han inchah ve ringawt ni ta sela ram dang te hriat khawp a, umm kan ram pawh hi tiang khan kan thanpui thei a ni. A mawi zawng leh a tha zawngin maw tih lai te pawh kha duhthu kan sam a, ah Rai Rairu Gopal kum 80 mi hi a ui awm tak zet a ni. Aw lehkha ti chin kha ni ta sela a tha nge.